mi lo thlir sak thin tu te in zawai in chi bai le vek ule tun tum thla sang le ram hu story huna chuan ka thian pa lalun sanga arti aral te wang keu zia thunga inom em mai kan ngai thale dona khonga in like share le subscribe khangai thatu ten min lo me sak le theu ula kan thu chiar te ngai inom kan ti thu le adik lo lai te om chuan comment lama khan in ron soi le liam don nia ka thian pa lalun sanga ziak tu arti aral te wang keu kalau soi fo to thin angin hetiang lam thil reng ataka thleng hi chu han phua bel le han pai vel vak hi arem lo thina chu wangin ani na ang hian han chiar topila ngai thlak dan in lo thiam mai don nia Mizoram marlam thingtlang kholian vak lo inpo za somnga vel or chau omna khu a cheng kania chungkua kan harsat wangin keini no panglam po hi kan eizon na lam lo lama hi chuan sikul chol hi chuan kan fe ol lo thin kan khua chuan sikul te chukal ve in thian kom ngai deuh mai lanun sanga kania kanin omna po ain nain kanin kom chak kom thlang au phak hian kan oma pathian pasang anen chuan sikul inanga telu dunin ani lo hi chu thian dang ka kom meu lova chu tiang thawin ani po in ke lo hi chu thian dang po a kom bik vak lem lo ti chuan sikul telu dunin kan khua hian high school bak achunglam kalna tur hiala omlo awangin ka chen panen chuan in tiam rolin aizol lama sikul lu chun zom dan tur kan rela ti chuan kan nu le pa te po chuan an lo rem ti ve mai awangin aizol lama chuan mi motora bet thla in anung bodia chuan chuangin kanin so thlave bawa dar karli vel kan tlan nu chuan kan tumram aizol chu kan thleng ve ta a keini thingtlang khuwa aizol po voi khat po lakal lo tan chuan kan han thleng chu mak hi kan ti dun ema nuam kan ti in kan nui dun deuh reng chu ani mai ti chuan in lu adun tur po ka thin pa hian amma in min lo biak lok sak fika wangin aizol veng mong lama ram thar veng an ti chu pan ding dun ngalin kong te kan thiat lo awangin kan mi mu apiang zot pa in kanin lu adun tur chu kan thleng ve ta a he kanin lu hi in malding ania alien lutuk vak lo boka kan pani atan chuan tok viau le ngal tunang hun te hi han ni se chuan kanin lu adun tur hi cheng sanga ai chuan a tlom lo topang ma se heng hun lai cheng khada ku varau khor pathum kan le thei hun lai hi chuan kanin lu man po cheng za thum chau ania ti chuan in chulu adunin kan sikul kal lo ni hi chuan a tul te kanin hloa nuam kan ti thin khop mai thlani vel kan lu nu chuan he kanin lua hian thilpa ngai lo deuh i kan hretran ta zo maya tum khat chu kan ruam samvak lova ka khuwa te asik deuh awangin ke chu sikul kal pe lovin ina omin kamua kan kong khar hi tu emo hian lo kikin lo lu ro tunge ti le tho karuala kong ka chu ka hon saka ma se tu ma mu tu ranom lo no pang hal deuh hovin men ron fiam diang ti pa in khum lam chu ka pansan le maya khum kalon don ti vela chi chuan ring deuh zok hian kong ka chu an ron kik le a ke chuan lo lu ro ti pa in kong ka lambok chu panin kong kan hong le a ma se angai ang bokin tu ma mu tu ranom lo ka thin rim ve deuh ta a ron ti le ro se kaman fu phot chuan tu po ni ro se an chak lawang tia vuinu anwa chung chuan kong ka chu ka khara kalok tangal maka khuma po chuan muto chuang lovin thu thlenga chuan zirlai bu pharin nimin lama kan zir te chu en let mai pa chuan minute somni vel le kha ka zir to ang tia chuan kan pindan lama hian mihring in bethom hi ka hreta a ka hoi pheya kan pindan khum omna hi a hran pa pindan ani lo awangin puan hi kan zar maya
ก็ถุดนาจังปวดชวนชูงลำจัวหมูไทยเดวเวกอวางชวนมักกะติเลมายะจุดเดียอินเบทโฮมก็เชียดปวดจุเรลาเต็นหัวชวนอะไรเวไม่บกะมาเซมักกะติเลไม่อันนี้นัตกะชวนมีหัวเส้นตักกันอีเราอวางเฮียนรวมกะติเชียเราอารุกตักชวนก็เหลาเวเดวะมาเซทอมก็เชียดเบลอินเบรีอมโตเราอวางชวนก็ท้าอมวงเวเดวตะบกะก็เละขจิรไลจุกชุนจอมเละงาละจุดเดียมินิตสมเวเละขากจิรเละนูชวนอังไอเตบกินปินดันลำจังบกชวนอามากเชียดอังเหลาเดวมิชิงทอมมิชิงตับทอมให้กันคุมหน่วยลำจังชวนก็สิเลตามักกติโตเลียก็เหลาคบไหมหันตรานชัวไหมตัวเรมตียก็ยังไงตัวชวนมานีนหันตรานชัวสนิโรมีปากันนี่น่างินเนียบหลักเดียวกันตีอวังินหวยสินน่าจงสมโคมินกันปินดันลำจลูตินกันคุมหน่อยแต่จุอินเราสะจงชวนกันบีอามาเสตูมันเหลาจุดเดียริลรุคิงบายเดียวเละเหลาริลรุเดียวจุงก็อมไลชวนกันกงกับปุยลำจวนรอนกิกเละเจียไม่จุกับพูนสะเละไม่มาเสกเชียนป้านุนสร้างโอชวนอาร์ตีที่มีรอนเก่ากระเชียดชวนกับวันล้มตักกงกาจะหงอินติงเออิกัลเครานุละตอมปุยอมเสียจางะไงอิติทะลาวล้มที่จงชวนในหลักสกะเกยจะชุดเลงะชูจงอินที่เองมุกเลาไงตัวก็เทียนป้าชวนนิวงเลาไงตัวติงอีเมลที่จะเลาในว่าอังเวทิลมาตนอินเอมนี่เตียมินจอชวนเกยชวนเจ็บอัตุลนักเชียดเลี้ยมโลวางินกะทิลเชียดที่จะเจ็บเละไปเทรนอมเมียเราชวนก็ชิลไฟตะเวกะจุดเดียก็ชิลนูชวนนุยเดวปาจงเฮียนกรินดานเวลมิงินนันเอาเจมที่อินมินจอดเลตาเดียเกยชวนเอาละเวอินเบทอมเละจับทอมเราขจุทิลดังเชียดกันนี่เราเตียงฮิกละตงเวงายแล้วก็เหลาลุตุกตีอินก็ชิลตาบอร์บุระจุดเดียก็ใส่จอนูชวนก็เชียนป้าชวนที่เฮียนมินชิลตาก็ชิลดูงายเราเจ้าลมมันเดวก็ดำเราไล่สิกุลก็กันละวะอินก็หาชินไล่คานเกยชวนก็เราเชฟฟูตัวอารมณ์อาจารย์ไปชวนกันบุงเบลที่ฮิตลรุมอังเฮียนออกมาก็ทว่าก็ว่าฟีละอินเองมาตลาเราอมง่ายสีละวะอาจารย์เละกันคุมหน่วยจังเฮียนก็มิงเงินมีรอนอาวะมาเสกันฟินเฟียมาก็มูง่ายเราอวางินเกยชวนง่ายก็เราในเดียวตัวอิสิฮาระกติเรงะหันสิเจข้ากตุมเดียวอูกะมาเสอีเหล่าคารินวางินก็ใส่ดูละวะลมทิลทะเลากันตานาปอยตูร์เอ็มทิลมาอัดเล่นพาเราบกเนตกังงอยไม่ตะโจกันอีกค่ะตีอินมินสิละเกยชวนวันอาตักมินชิลเวตูระลมตีอินตายจะชมตัวแต่ก็เสียมตักงาละจุดเดียตายโจกันเจ้าวะจานลำเละข้าเตจิระกันทุดดุนไล่ตักชวนกันปินดันจังบกชวนมิชิงอินเบทอมจุกันเสดูเลตากันอินมักกันติดุนเลอันนี้ก็เทียนป้าชวนมาง่ายสุทิลมาอันนี้เละช่วงระวังอะไรเวเละไม่ยังตีอินมินตรงทมัวนะก็เทียนป้าหินเอาปังเตมานีเซกันคนละมาโปมานีเจ้าวรำละตักตะก็สัจจางกัลเวฟ้านี่อวังอินเฮตียงลำที่ละหิจวนกัดลุกเหล่านั้นสักเคร์ไหมจุดที่อะไรเละตักเดียวอวังชวนเละขาดจะจิรเซลินดาร์สมประคัดอเปลเช็ดนูชวนมุดใจเตเรลินกันมัวเรื่องเหล่าเต้นหัวชวนกันเหล่ามุฮิลเวตางก็เทียนปามุลายจุนสะเดียวไม่เฮียนรอนเอาชวกตะวักมายะเกยชวนว่าบอยโซมินติงนี่ตาที่ยากันจอดชวนมานี่เล่ากะทิลหมูสวนเลียงอาทิตย์ลัดอวางินกะจอดนันดูตะบิกลวะกิชวนกะจุนอช่วยมาวางชวนกะเท่าชัวกะจุงตูรินปนกะวัดชัวกะเฮตียกันหาเฮียนจิงลำดาร์นี่เฮียเราเปลตัวจุดเตียปนลำมาจงตัวรักวัดชวนกันจุนอินเปียเดวัดชวนมิชิงนี่ไม่เฮียนกะเชียไม่เชียกอนฟัวลหาฮิกะลำหอยจงเฮียนเราดิ้งเริงะก็มุทุดสุกเหลาเคร์ไหมก็เตเดียวทุตะ
ka thian pa chu ron tlan suakin enge ni ta tia ka bula ron thlen chuan ke chuan so inte ti in ka ko ka ani po chuan mak ati khop mai tunge niang o bishing nge tha niang o ti in kan ngai dan le mu dan te kan soilai chuan kan lam hoi chung chuan min ron hu ya chu vele khoya tang ron thok chuak nge po hriat lo hian thlipui ang mai hian a ron rita huma kan hlau ve deuh bok si nen ka thian pa chu in chung lama chuan ka pot luta kongka kan kala hlau dun tak chung chuan tiang khai mu to em nang hian ilo mu masale to hian lo mo an soite thil jeb a hun to lo engkim ka tel lawa I thil mu le hriat zong min hril vek ro ti in vin deuh tak hian ka zota a chutia ka zo nu chuan ti hian ka thian pa lanun sanga chuan min hril ta a min ngai dam la ilo karin thina wang hian engma hi ka hril du ngai lo chia ma se ka hril tawng che amma ka soi to angin ka dam lo lai sikul ikal bo hlan khan khanu nge khan ka mu hil himin ron ti har thina atir phei chuan ka hlau thin khop mai ma se ka mu apiang hian hlau ang hian a om thin lo awangin ngaya ka nei dewa achang chuan ka mu hil te hi ka khum mong lama hian min lo thli reng thina ka mu thut chu ka phuna sa thin khop mai tunge ini ka ti la in engma a soi ngai si lo akut hian min huya ma se ama hi aral le dai thin sia engtia han ti dan vak hi awang e mani nichina kamulai karon out chho vak na chan kha chu kamua nang kha chui mu hil to a ke chu thil enge mo mai ka ngai to ku la wangin ka mu hil lok thelawa ma se dar ni ver khanita in ka sia ka mu hil don suar tia chuan ka khum lu zona tak mai hian a lo dinga nang pon ilo mu ang chi khan kor fu la ha a ron kun niamin ka mai zona tak mai hian min ron bia min ron in siam chiat khum tawak maya himilai hian ka har veka ma se ka taksa hi ache son theilo reng min in siam chiat khum wak nu chuan ka khum mong lama hian a chuk thlali a ka keya min pota akut la chu avot em mai le ngal chutia min po vak lai chuan kan kom thlang te ui hi abau vaka chutia ui bauri a hriat wang chuan ni ma na min ko ka in siam chewak chung hian aral ri ni berin ka sia ti chuan karon out chuak ta vak ani kha ti in min thilta a makati hle mai engi mo zia niang le o kan kom thlang te hi thil zia sim hi zo ve mai turani an lo sheve to thin mai theya zot ve shimila malak dan tu te po a ma na ti in chutia kan ti dia thil engemaw kan soidun lai chuan khuwa po lo var ta boka tui khurami choi chop thin angai awangin ka thian pa po chuan tui choi turin tin pahnih le tui ko na nen tui khurlam apan ta ngala ke po chuan ka lo tum dan angin kan kom thlang te in lama chuan thil zot fia turin ka chuk thlata a anin ka thleng chu an pa ber chu e rel na lama chuan lo thu in an chome siam lai hi alo chok luwa min mu chuan e khai lo leng ro enge ni ve tamial nang ni thien du ni in lo om na rei to te reng nen hian min ron len po du ngai reng lo mai tia min lo biak mol pa chuan thutna tur min pe ka chuan ke chu thu in ke chuan zep engma nei lem lowin kan lian chan le kan thil mu le hria te chu kim cham takhian ka sil fai ta veka ani po chuan ani mo chutia min zo ta ka chuan karin ain in lu rei thei kan lo ti zo khopasin khi in lu reng khian arei bera kar ni khat ba khi an lu thei ngai reng leinem nie khi in khi man kum nga ve liam ta khan alu tu te jingami anu la chhul lam fel lo hi in ok luma khami atang khan tiang khian thil mak tak hi atong ta fo ani khi ke nge po hian ka lo shave to alom in ron lu ma deuh khan zan kha chu veng chak lama khian mi thi kan nei awangin kan lenga katlai war ve pe lo awangin jinglam dar thum vela hian ka ho thla a
ki in zon ka thlen khian in chung lam hi eng deuh hian ka hria ma se lu tu an om lo awangin parda tia om lova thla engin in chunga kap eng aniang katimaya ma se ka kalpel don tre pa chuan in chung lama tang hian mihring tap thomi ka hreta a makati deuh awang chuan let le in kan ngai thla chianga chu vele o thum fia tak mai hian ka mingpum nge mai min kau hian ran lut velo loro himin ti tamaya makati khop mai anua trap thom hian aron zui le a kan ui hi alo bau ta ka chuan ka thom hriat po chu are ve ta a ma se mu tak hi chu kala mu chia lo hei kan tlangwal hian alo mu ve to ani homa ma se tun thleng hian a mu dane ro a sei chuak du mia lo ti in ke chuan alo ni mo kalom lu tu ke ti in ka chua san ve le ta ngala in ka thlen chuan ka thian pa tui kot po alo ho to boka eiterelin nizan kan thil ton le hria te chu soi du na ti dun pa in kum thlang pa thumin sil te chu kan sil chhong ve ta a chua san mai alarim lo awangin he kanin lu adun hi shom ti deuh chungin kum top exam thleng kan lu lui dun trok ta ani ole khati zong khatun tum thlasang le ram huai story huna kan ngai thak thei chuni le pot sila he thu jiak ngai nom tak phal takamin chiar tir tu arti aralte wangkeu chunga lom thu ka soi tak meu mewa chuti rual chuan kan video ton nge yemo midang toni mo po ni se min lo thon thei chuan kalom hle yang ngai thatu zong te in zawa in hun man ruam vek ule thudang ngai nom tak nen kanin tong le theu don nia